mangai na chu in ren lo lai pon alo piang chuak thaya nima sela chu mangai na chuan rei tak po adai bik chuang lo thina hian tu chunga po thla zara dan thei ani bik lo boite mang thao ziak tu max kesi nidang ang bokin tuk thuan e kham vele school kal turin ka chuaka ro atla ser ser renga mishing veivak po mutur anwang leya basten atanga lateya kala oma stena chuan nula pian le mel thata mei bas changa loading hi kawa muwa abula chuan zurui pui phun neu neu ka mu boka ka thlen don nai chuan chu zurui chuan nula chu trong kam moi lo tak takin alo bia nula mit menga chuan launa ka mu theya chu vele nula chu vapan nai ngal vatin duat min lo ngak rei to em katia ani chuan ka bana von ngal pa chuan ivan rei em ka ngak rei to lutuk chesin atia bas avan em awang chuan taxi kan la a ani chuan lom thu te min shila kan kaltumna kan thlen chuan kanin kalsan ta kanin mutam ve tel tela kanin ngai chho ve tel tel bok shia lo karin ani kha kalo mangai tareng mai ma se ka mangai na hlan tu kha chuan tling zawin ka in shasi lo a chan po engdang wang ani lo kai chu pol som pani zirlai mai kania ani chu college second year ani to wang ani weekend lai ani a ni khat chu hlim takin kan panin kan leng tu na thuin sil tum nei ve ve kan ni a kai chuan thil sil tu che kanaya sim kati vele ani chuan kai pon sil tu che kanaya ka soi masa ang o atia kai chuan soi ta che uluk takin kalau ngai thang katia chu vele in thiam lo ti hriat tak le mit tui parol puang chungin kamita tak min ena natna ka feya atia eng nat nange kati chuan thisen kansar te in min changa oi awahar tak em min som ni vel ngoi renga kan thut nu chuan ka mangai che katia ma se chana engma kadong lo ni tinin adat na chu azwal tel tela kanin kha ta leya weekend lai ania ni khat chu zingkar ma taka phone call kadonga ani ngai kha ani achungte na poimo thoka an chuwa vek don awangin leng turin min soma ani nen chuan lim takin kanin koma kan phak ang tokin damlai parte po kan chen ve a tlailam aloni chuan she tak chungin kanin mang tha a atu chot ni ani a in khombana kavalenga ani chu alo chaw to hleya ni lengin abula chuan ka oma tlai ani chuan kanin mang tha vele ta zandar sari le achan ve ani a zanria kan ai kham tim chuan phone call kadonga nutling o ka oshiat photo thin hian tap zoi zoi chungin mami a om talo aron tia tor thiam awahan har tak em minute somvel om ngai na shelovin ka thutopa ka thian pa chuan melo soma ka in siam sok soka ka mangai em chu thalin tur chuan an in lam panin kan kalpe ta rongkin tu te bula chuan reilo te ka va thua in su awahan har thin tak em kan hling nai ni te kha avarei lo em tero atop nan boite mang thao ka mangai che piala la tal melo ma le ro te chumin ka mangai chu mit tuine ka thaliam ve ta